ole milongai thlathu ten zawaiin chibai karon buk le chewa in lo dam that nge ka be seya dam thalo te kan lo omani chuan dam thavek turin du sakna karon hla le masa cheu ani story ngai thak tur kan lo nei vele ta a kan ngai thak zola ma ngai nom kan ti zong ani le ni lo te kan lo sei le ton ne o hring nun hlutna hre thiama mo fia thiam chiang zo ka engim mai hre thiam thei tura har sanna chi sang rang kapal tlang kher anga hi achang chon hriat thiam har sa ka ti ve thina ma se kan bible a polo in zia ka tluang tlam taka nung torin pathian hian mi hring te hi min siam ni ma sela kan kong kan nun kong ti khir khan zual thin tu hi zo kai mani bok hi kan ni thin zia thu hril tua bible a po kan mungai mai so tiang deuh chu kai po hi kan ni in ka in ria apoi ka ti a khang kanun luite kha kau kir le ka cha ka ma se kau kir thei ani to silo lalnun zawa kani a zawte ti in min kau thin pian le mu na lama chuan nu le pa kara thatakin pa ngai takin kei po ka piangin ka selian ve a no pang du om tak mai ni e kan lo rol chuak po mel tha pumro po thave pa ngai tak kani ma se van doi thak takin shipui covid corona shipui ron lenga kan nu le ka pa te ka chung ten shipui awangin min borol sana kan chung ko a shipui ei bang ti to mai la kai ma chau ka omta ani te chon ma ni chawa kan omta chu nun kho harna te ka chung te ngai te ni e eng ma te ka nei ve tin kha shipui awang khan mi tam takin an nu le pa an chung te an mangai te an su na shom ta ka sing nun hun mangta ko har taka hring nun hun mangta hi kei kher lo po an tam khop mai ma se ka hlo hring nun pal thiam hi a harin kei ma hi apal thiam lo lang sar te zinga ka tel nge po khra thiam to chia love ka tianga ka chung te kan suna ma ni chawa kan kho sata kha engma zana chon kho sakte lo ol sama ma ni chau han ni ta ka chon ma ni thu in control tu om lovin mai za tu le mit mei ven tur po om lova kan kho sa chhota a khan kho sakdan ka thiam lova ni e ka kho harte in nem nana khan zu te ka tiang khan kan in chawa mele pumro ten lo zirta boxi chu nula lampanga te po tlan chowin nundan kong a thalo tak mai polo tak mai kanun le ka hun te ka mang chhota a chang chon in thiam lo na te nein in siam thate kan tum ve thina ma seni khuwa aloreya kanun ngaya bok chuan kalut le fo thin he ka hring nun thon thungai nom lo zet hi karon ser don chewani tuna hian damdo ina en kol ngai ko oma tuma min boy pui tu tur mumal po kanei to lo heng zong zong po hi keima nun danin azer lo wangle ka sual wang vek ani a tuma katana handem tur po an om chuang lo ka tura ka sengin ka phutok angzelin khonun ka chunga arel ne hian ka hria en kim mai hi tuna chuan ka pom thlap to pathian zara dam te a he kana na tanga ka lo dam chuak le ani chuan hring nun bul thar ka chananga nun kong thar ka zo to anga nun tha zo ka nei nge yang te in ka in tiam ve a ma se ang ting nge ka om se ton ero hriat ani lo chu tianga keima kan kho sa chhota chu tiang chuan zu le sa nula tlang wanala ma tlan chhovin polo thei ang perin nun ka manga kan han rol chuaka kanu le pa te chungkwa kan dam kim chungkwa pa ngai taka kan kho sak lai kha chuan tiang hi kan mi lo kani ang ti po ka ring ngai lo sa khona lama te ka in mang ve a ma se mishing hian zalen na top kho kan han nei chi amai hian zalen na mang thiam lo the chuan an chiat phui thine an lo ti hi kanuna ngei po hian a thleng dik viau in ka hria chotia na thowak po zaire lova ka chung te poisa lo khol sa ti to maila ka pa bank account na poisa umsa de chu ti chuan ka ring chhota a thok lova umsa han rin ngor ta ka chuan rei min lo dai pui bik ozong lo mai ti ila atlan po ka tlan rei thokhat ve we chutianga engma thok lo le der chu ka ni bik lowa ka tho thei angrem chang te kei po in ka thok ve a ti chuan kum ni kum thum an vei tak nuwa chuan rui lo lam ka lo khoina sa ta box inen keima po enge ni that chiat na boya chuan tang chhovin ni danga na ka tho pe thin ang po kha thok pe lovin ka om chhota ti chuan zu inin ve che mi patalama ei tura ni se tui tha ka du box inen
chu tianga kho sak sang tak maya kho sareng tur chuan ka nei sa ti mai la ka sum le pai nei chun atlin lo da thuaya te chuan ti dan kong ka dapa kan huan chu kan thal tap hota te chuan kanin omna lai chi mai chu zoin oma kan huan zong zong chu ka thal tap veka te chuan sum omsa tlan reng reng chuan ka hring nun chu mang zelin teng chuan atopa phei chuan kumte lo vele a hunte an lo liam le zela phei chuan ka omna ka in ka chen na nge mai po chu tiral ngai khop din hmuna chuan ka ding ta ka rui lo khoina sat awangin sual boya te mai la rui lo boya ka ta nget lak lo to bok si a ti chuan kanu le ka pa ten ha thikula lo sual chu in le lo zong zong kan huan kan in mun kan chen na zong zong po chu tiral vekin so sual kong zo in nom chen na ka thak thel awangin chung zong zong po chu tiriral zo ta veka ti chuan chung kan chen na in hial poka tiriral tak nu a phei chuan thian te bula te khosakwal vel mai in sum le pai ka nei boka thian ten min du sakin tu te mai po chuan min betha an ne na an ina chenga an kianga khosa ve tur chuan tu ma chuan poi an ti dem lo kan bula lo khosaro kan ne na lo cheng ro an ti min lo pom theizel chan chu sum le pai ka nei miau ane ma se te chuan hun te lo kar zela kanun dan chu in siam that du thin ma ela ka in siam that thei chuang si lo chu ka roi lo boya ta na atang chuan ta chu te han tu in achang chuan beng skin han in ngai tu ve thin ma ela ka taksa in amamo to miau si awangin ka tang thei to thin si lawa ti chuan roi lo zu lama chuan tlan chho zelin dam doi lam pang ero chu ka tilawa ma se zu ka khoina sa khop mai ti chuan kum engemaw za alo ral nuwa chuan keima po chu ka pum ka mel lan dan zong zong te engkim mai chu ka zu in na salu tuk awang chuan adang lam chhota lan zawa tlangwal lian thave pa ngai mel thave pa ngai tak ni thin kha chezor anti ang chia chuan rei lo te a chuan rei lo te po ani bik love kumte lo liam tam ve to boka ka ni chho da thuai mai mana min star ve a mel tha min ti tu te khan chuti ang huna chuan engti kong ma in min star to don lawa mel tha la min ti to don bok hek lo ti tlak in ko om to lo miau ani adik tak chuan dar thlanga hanin an chang te hian keima nge po chu mana kani na nen kha chuan danglam na sa ka in te thina ka mel cheto ka te thin ma se ti ngai na om miau lo tiang chuan kan kho sa chho ve nok noka ma se ka sum le pai te tlan zo lo ni sum le pai ka nei chan thin te pan ral zo ral zo lo ni ta ka chuan tu ma khak ti hun la ya ka thian thani ka lo hriat te min du sak ve thin em tu ni ka lo hriat te khan enga ma min ngai lo hun chu kar lawa chuan ka thleng chhota ti chuan khulai awak vain bel tur mu mai mal nei lovin ka khosa chhota adik tak chuan ka chung te tu ma po ngam ka nei lo chan chu ka chung te chuan mana tang to in min hau renga huan ka tiral ka khal tir atang khan min hau to zu ka tir vel atang khan ani min hua piang ka tlo piang ten min hau in min zil zela chu keila in ka tur pe lo kaning ti chuan huan te kan triral chawa chu tianga phangat phei chuan ka chung te ho chung khat lein nai te chu an thinarim ema chu tiang an ni awang chuan ka hlat thret ani bere tu ma ka tlo po du to lo te chuan kan chen na in hial te ka tiral chho po in tu ma chu ka tlo du lo pa ka sum ka nei ve to ka in ti tu ma mo ka in ti lo sum min dil te ka hlawa ka tiang khan ka chung te hlat thei ang bera chuan khosak keima point ka du adik tak chuan chung zong zong po chu ril ro dik lo keima sual na tho vel vek ani ti chuan chu ra theina khurpoya kan talu kan tluk lu tak nuwa po chuan ka chung te chung khat leina ka ule nau thi sen zong puite tu ma tlo po ngam ka nei lawa tlo po ngam tur po ka ni bok hek lo tu ma po in min tuam hlom du khel lo mai thei bok te chuan khulaya wak vain ka om ta kanun chu she om na chung pik na room na tun ma relo te liam ta chuan sum le pai du man tu na ya khosa ham thin kha tuna chuna re theina she om na le chung pik na ten min tlak buaka ka thom no tha poisa ka nei la ya ka lo lei ka lo nei ve thin zong zong te po
tuna chuan ka hral ri ral ka ti ri ral zo to ti chuan khulaya thomno mu malpo nei lovin bek chete a ka thomno in thlang tur nei ang tlem te te ka khung ve a khai ve a chunen chuan khoi khoi amani ka kwala khulaya tlema han thurwal pui tur engemaw deuh ka hmuh chuan chung te thurwal pui chuan ka khosa a ri lo la ni se tun ma angin ka du a leina tur paisa ka nei to lo ma se ka taksai amamo ve to si tiang chuan min khelai theitu tur thian tha te min lo du sak ve theitu te ka tong ani chu chung chu ka van nei na ka hlim na an ni a ma se mi khelai le mi du sakna be se ringota kho sak reng the alo ni big si lo keim ain khelai ve theina ka nei box si lo ti chuan rei lo te a chuan chung pik na in min tlak buaka kanun a beidonga kanun chu asahala heti ringot mai chuan enga tinge ka chung te kianga khan ka chung te boral ta te rol khan enga tinge kha shipui awang khan kalo boral ve mai lo enga tinge ka hi shipui ei bana kalo ombik enga tinge hetiang sual kong zo tu ringota chung ko ke hi nungdama ka ombik ti te chu ka ngai to na chuan om chhovin rilro a hre om khop mai ma se ti ngai na a om chuang si lo ti chuan tum kha chu ro asur deuh siar ha kholaya kong sira food pata beidong te vin ka thu a tia thut reng reng hot mai ai chun khonge tom hulna tur kan zong te ang te in tom hulna tur zong in ke in muang chang in ka kal chat chata chutia muang chang a ke ka kal chat lai chun scooty ron tlan thom ka sia a ma se tunge chu scooty a chun chunga tu in nge khalti lampang chu engma ka ngai event than lem lo ti chuan nu lo ka chu scooty ron tlan le ka shelo bike te ron tlan nge an boy chuan ka ngai tu an chu min ti har zoka min chan ru ti a me che o ani ka voi chu ni chen scooty thom ka hriat nge mai khani in ka sia bike ka mi padang pahni an chuanga chume chuan chu scooty a chuang mai che chu suam an lo tum alo ni ti chuan ka bula ka mol murem chang chu la in ka tlan phei ta thuaya ti chuan ro chu tia mol lena ka tlan phei min mu ta ka chuan bike ka mi ta chu an tlan cheta a nung zo ka thu chu na vak lo chu nunga chuan ka hlap man ram te chuan nero chu lau bak lengin an tlan bo zui ta a khoilama nge tu te nge an ni ti po ka shelo chu tia kawa in rol ve ta ka wanga suam tum tu te tlan chia chuan me chia chu alom em mai te chuan engma an lo lak sak man lo ani alo ni a thian pa kawan lom tak em kalom tak zet helaya nang lo om lo ni lang chuan ka phone te ka purse te ka paisa te min lak sak nge don si a ngoi te ka thi te po hi ka purse a hian kan thun khung nga langa zan lama chho don chon he tiang hi englo to mi lo turani hi thlero lampang poi in bel vak du to lo turani hi kan aizol khopui po hi alo him to lo le mai tun ma khan he tiang hi ngai lo sin mole atimol mola ke ro chu ka ngoi renga engtin ma ka ber han chuang lo chota ama bok chon ka ming chu lalman somi kani a somte te imin kau thina na engtingai ming ve ka thian nu ka ming ti ve chu min suat boi du su enga mai ta tangkai na om don lo kani chu ti hian kholai te ro lai wak ro lai mai kan ni a iming min hril po ha ka tan po tangkai na om zui via vin karing than chuang lo ti khan him dam takai om chon ti khan in lampanin hole ta la chu chui ta na thabere in biak lum lam vak po kha om je om thui don lo cái chu hay mi tê ro lại mi vak ro lại mi chuang tlai heti hian khulaya te vel mai hi kan hi a chuta chu mai chia chuan khongai takin iming min thil ro katan hian lu ani katani hlu zia hi mo kala shedon so nang pon ila hrenga yang ati tak tra lawang chuan lal nun zawa kan hi a zau te ti imin ko thina tuna chuan zau te ti ko po hi ka phu to lo lal nun zau ti ko fok mai hi ka phu to in ka sia chuta mai chanu chuan lalmal somi kani a somte ka ti to kha somte min ti anga somte ile zau te a kan ni tin han mai lo ente in soita ka chuan thil dang kan soi kol le dhu chu ni tiang hian khulaya hian te ro lai wak ro lai engmo te hinia an om thina chang chuan he tiang te po hinia mi te hian han ngai thelo veo chang te po hi kan nei thina tin then khat pe chun khopui tu mel moi lo tu mel bal tu te hi an ti thina ani na chen te po om ve thawa ma se kha katan chon van tir ko ang kha in ringot maya le lama chon katani hlu zia hi ishelo ni kha ihlo tak zet kalom lu tuk
han in zot ta zele la ani le in le lote kho sakna chen na pa ngai angte I nei lo ti na mi a tia khola ya te ro lai wak ro lai ka ni ya iti chan chu enge om zia ka va the thiam lo ve ati a nia thian nu ka sei tong khan kha tiang kha kai chu ka nia chung te ka nei lo wa ka chung te hi covid awang khan an boral min boral san to a tuna phei chon cái mà hi kan un dan hian ka zir lawa ka chung ten min boral san kan in mun te huan lo ram zong zong in le lo te te hian ka tirala nia then khat te chu van doi wang shim shim te po a hetianga cái mà anga kholaya khosa te pon om mai thema se kai hi chu adik tak chon ka hril top mai ang che ka van doi wang le lo mi van nei lu tuk tor zok ka ni kanu le ka pa te pon sum le pai tam tham tak mai an boral khan an thi san min boral sana min hlut che to mai ang ma se ka sual koi lu to ka wangin chung zong zong zu ka tlan ri ral zowa ka soi tong khan ka ming zau te ti po hi ka chung ten min ko thuat na ni tianga ko po hi phu hi ka in ti to lo ti chuan kan in le lo zong zong po chu ka hal ri ral zo ve ka ti hian chung te po ngam to lovin ani tan po don son thlang po ni to lo tur khopa sualin ka khosa chu wangin ka soi tong khan min khongai te tum mai mai nge khongai thlak ka ni lo etia kholaya te ro lai wak ro lai mai hi kai chon ka phu to ka ni chu wangin min kal san ro nang ka chu nula fel mel tha ini kai chu itan engma ka di don chuang lo min kal san la ti khani him to ka lom pui lu tuk che tha itan him na ka lo thlen ve thein khang mi sual te la hang ka lo tran pui ve thei che ka lom lu tuk ma se mo ka sei to ang khan kai po hi mi sual top khok mi sual om ngai na hello sual thua thum ka nia mo chu wang chuan khai min nei rei po hi itan po thil tha po ni lawang ka ti chu nula som te chuan zau te chu tiang in ngai tu ma ta che mi sheng hian har san na chi sang kan tok thina kan har san na toy ro chuin ang lo ni maya nang ni ho po har san na inuna in tok ve kha in tong kha kenin kan tok ve kher lo theya ma se in tran pui to na in nem to na in lain na ton hi he khovela mishing te kan om chan alom kha tu na po nang ma ni sual fel lo interview ma la kei chu mi sualin min sum na tur khamiron chan him le dai boxi kha ni khovel shing nun hi chu mo cho wangin in thlarung in khatiang khan in thiam lo du reng su eng lo nia keima chabin ka khosa kei po keima ni hi chu sota nge ni na thial lampang khwa kan nia helai hian na thokin ei zola hian keima in ka khosa local ta che kabula lo om ve mai ta che cho tia chung te chena tur le han enge ni khosa na tur poi nei lo da chuan kabula lo om ve mai ta che te chu mak ka ti khop mai tunge ka ni po eng anga khosa thine ka ni po e shem mi silawa enga tinga chu tianga e bula khosa tur chuan min som ngot theya nakin eta na mi lak lo le mi sual takte po ka lo ni theya sin chu tiang ni lawa ka sia chu tiang mi suini don lo local ro kabula ron cheng ve ro ang kan e do nanga kan in do nanga tiang kholaya te ro la ya wa ro la ri ngot te chu thalo mai baka hei rona kena phe chon he ro te pon sa zo ken la ron sur theya local ro in tharung su ka kyang ron khosa ve ro unau angin kan khosa anga nutra unau pian pui mi pa hi ka nei lo le nga la kan unau hi mai chia pali kan ni chu wangin kan unau pa tur atana te po pathian min pek te po ilo ni mai theya sin local ro min ti khai ngoi te thian nu iming po kamin sil nan ka thei ngil le to thian nu ka ti mai ang che ante roi lo zu ka in na sat du ka wang hian ka hriat na te he mo ada wa zo to chu wangin iming po ka thei ngil le to min kal san jok ro ibula kho sa vetla ka ni lo ikianga cheng tla ka ni lo me enter che ka thuam no te hi karim te hi sei ting lo mi ka kiang na ya poiwa omre du zok ve chu wangin min kal san lai ta na thajok kai chu hetiang hi ka soi ang khan ka phu tok chena tur chu nei thalu tuk tur kha ka ni ve ma se ka sual lu tuka wangin ka tiri ral zowa chu wang hetiang re thei dewa she om taka kho sakhi ka phu tok chi ani ka tura ka sengani hi chu wangin min khongai boi du su min kal san ro ka ti ma se som te ro chuan zaute in ngai tlom na te nang ma in riat chian em na te i thil ti sual i pom thiam em na te kha
amak ka ti alu ka ti baka ka hril top mayang che poisa tu na hian keima mi mal poisa nilamin office poisa ka kola khang mi sual te kha min suam ta se poisa tam takhi min lak sak anga khang kha kein ka lo ka rul le mote alo nga yanga chu vai ka ta nai lut na hi e nang chon ingai to thiam phak lo mai the chu vai khongai takin local ro min chan himna min ven himna khang mi sual te laka min ron chan hi e ka ta chun an lulutuk isiem ka ngai to na phe chon te hen ron lut me ka a i over ma te poi ti mai theya ma se over ma min ti ani point a poi po ka te lo lali suan khovel a chan dama khovel sual a chan dam na tura cross a thi a hlut zia kha min ngai to chu tir hial asin chowang nang hi hela ya lo om lo rem chang lo om lo om rem chang lo ne lang chon khang mi sual te kha min suam manga heng office poisa zong nen hian oi ka mabak a thim don lutuk ka chan tur hi atam don lutuk ngai tua ve da che chowang local ram ro khongai takin ka bulai kho sareng do lo ne po in zai intal chu local la zan ria te kan e do nang kai po he zan ria kala e lo office atang te hian ka bang chi a chowang in zan ria te kan kil do nanga local ro hunarei lo te tal ka ina ron mang vela inen alom thu ka soina min ngai sakla local ram ro ati tatlat mai magdeu mai a thu soi chuan ka thin lung a khoi khop mai dal ison khovel a chandam na te hial mai te khin theya ama miswal lak atanga kalau hum himna an soi chuak chu makka tilo tuka intlarung tak chung chuan asukuti a chuan ka chuan sak ve ta a ama po chu de han engeni ka thuam no chuan tokang ti ka hlawa karima tui don lo sian ni la chu rim tui rum mai bok si a ti chuan kan chuang dun ta a kalkonga chuan biak po kan in belo ti chuan ATM kan thlenga tikhan lo om lok la poisa hi kan deposit lok ange e khai he tianga a poisa a ina kol chu a thammi alo nang ma karin hlel lampang wang chani mi lovin thil tha ni don lo chowang ATM a hian kan deposit lok ange o ati a ti chuan ka chang chuang lo ka ngoi renga ti chuan ATM a chuna wa deposit a aron kirle maya ti chuan a in lampan chuan min phur hong ta ti chuan a in kan thleng chu in lian lutuk chu ni lawa ma se engkim mai chu fel fai em a ente somte tunge kani poi khasi lawa miswal kani to ka ni ka ti to kha chuwangin nia e turte nei chuan e turte min e tirla ti chuan zan in la hian ka chhuwa san le mai zo kang che I thin om khoveng tele I chung khat te ta na po thil tha ne lo somte chu mi pa lak lo tak mai khulai tang na chara chu ne na kho saktir ve om pui ve a antianga imol pho vek dona sin ti in la ka chun ka in thlahun thu chu ka soi zel na in ani ro chuan chung chu angai poimo lo mel khom mai te chuan ei turte an siama te chuan cho kan pani chuan kan kil dun ta a ti chuan local ro inbol ro ati a ti chuan min inbol tira ti chuan ka thom no in thla na nei ang a fai tha deu nia ka ria chu kai po chuan in thlakin kan ha ve a chuan I thom no kha ka lo suk sakang che khoya awdang po kha ka lo su ve kang ati a karem te vak lo chung chu min suk sak lui ta a ti chuan chuata chuan kam na tur min siam saka ta hian emu ve anga in thlahung mi asu o ti in min du sak takin chu nula fel mel po chelo tak mai chuan min boi pui ta vek mai amak ka wa han tak em nia adik tak chuan keima sual hian ka suala ka sumle pai te in le lo te ka hal tiang kan ma se ruk ti ang zong lama ero hi chuan ka sual ran chuang lawa ani po chu tiang zong chuan min ring hlel na eng ma anei lo te po aniang tin rin hlel om turin ke po kom bok hek lawa tin sual taka alaka chuan han kho sangam tur po ka ni bok hek lo ti chuan chume zan chu lung siwak lo chung chuan somte ina chuan kariak ve ta ti chuan somte chuan vo in chuna office ka kal le anga heta ina hian lo omla khoya ma lo kal suang che ka kyanga hian khosa vero ka ti kha min ven himna min puina kha kalom lutuka idu chen te hian kabula hian khosa vero a ho lutuk baka I chung rila hian I sual lo ti hi ka ria ngai to na te mang sual pala sum le pai ne in lo te khatiang khani lo tiralin zu te I lo thlan ani chuan kha chu tu ran ma se mi sual ril ru chia khati ang chi kha I lo ti hi ka hre chiang ani
chu wangin zaute ka kianga hian khosavero ka ngen che ni ati a tu ka po chun office kal dona chuan ina chuan lo om tlata in min lo nga sakro ati tatlat mai si ti chuan chhun lama chuan kei po chu a ina chuan ko om ta ei tur engemaw a nei teuh chung ka chui du lo in la ti a ti chuan tlai office ron banga thomhno ti shirt te ekorbul te jeans te khatiang khan engemaw ka in thlana tur chu ka thomhno lo nei to sa te lo thawak box hi lo nen min la ron lei tak deuh dewa chu tiang taka ka chunga thatna chua min enkol tu nula fel tak mai ka ton ta ka chuan kai po chuan zu ti lampang chu ngai to thei ani to lo karil ro chuan a om to lo ni e tlema ka taksai na han mo han safar ve deuh ang ka chuan han om ma ila abula po chuan soipo ka soilang ngam lova ka tuar ngot mai ani ti chuan ani la chuan a unau pa a pian pui unau pa mana soi ang deuh ti ang tak chuan min ngai tu a min ngai saka min duat thiam em mai box si ti chuan abula chuan kai po chu in thlarung chung chuan ka khosa ve chhota zela kar khat don kan khosa chhota ka chuan zu in lo ta bok nen keima chu kadang lam chhota sop mai e tu tha tin reng win hluya ril ru ha dam nun lim taka kan om chhole ta a chuan ka mel te po alo dang lam chhole ta ti chuan khar khat zet mai abula ka khosa ta a kar khat ka khosak ta no a chuan somte bula chuan somte ka ti boil tuk che keima awangin I hek saka sumle pai tam tak isenga e ina ka ti hau tak che a thomhno la ni se ti hian min lei boka chu wangin ka kalsan to ang che mundanga tuna chun ka chungte ule naw te po belngam tur din huna namang hian min din tir le to a ti hian engkim mai zu in lovin hei kar khat set mai kan omta ka chuan nang pon min pui min sheveka ka danglam na sa to je hi tuna chun ka chungte ka pan ve to ange anni pon min lo tuam hlom du to ang tuna chuan hetiang kan ita ka chuan ka ti a ma se som te chuan angai lo zaute kal son angai lo khongai takin kal lo shram ro inga tinge a I mai chengai na jong kan mi lo ti na mi a som te chu na ti a som te chu tiang zong a chun ka tan chon ngai nat om mai pon lo in mai che za om tak ini a mai che du om tak ini ka tan chon dem na tur pakhat mai om lo chu wangin nangmala ka hian ka in thasung em a chu wang ila ka tang hian in tier film mai hi ka tan chon a thazok ni a ka hriat wanga chu tianga soi chu ka ni a ka tiang zo khan ngai ma ta che ka ti a som te chuan zaute nangma ka ton ma de atang che khan pathian ne na hian ka tong trai thina mo ni ka hril tok mai ang che nangma hi ka tong trai na chan na in ni a hriat na ka nei tlat maya heta ka bulai om nuwa po pathian ne na zan ten hi ka tong trai thina ani hi inena ka dil min chan na ani lo chuan kanin kara hian har sat na thlen tiro tin pathian ka kar thina mo ma se engma voi ni thleng in har sat na thleng lo ente ngai zong hi ka nei thina mo ma se ka soi tok mayang nangma ang lo mi pa ngai ti to mai la ko ran bel mi te ka teng khan na sarkar na thok te pon yang chu pa ngai ve tak tak hi ngai zong hi ka nei thina ma se mo min rin om lo san zela ril runa thin lung na hian min siam thina angin chu wangin tuna chun ngai zong ka lo nei le dola ni chuan he tiang mi hi ka zong to ngai lawang ka lo ti a chuan pathian ne na kholaya ka ngai zong tur min pero ka ti a ka dil thina ti chuan nang hi khamizan khan mak te mai in ti khan ka tong ta che atong satli a po na lovin ka har sat na lian tham lutuk mai to tura min veng him min hum hima chu wangin zaute pathian ina ka tong trai na achana nang hi ka ngai mi a che a isoi angkhan tuna pe chon tiang hian nia zu te in lo reya email te alo thale to a ma se he tiang email te lo thale to ta ka hian nang ma jok hian keima hi min ngai na lovin min ai jok te ani lo mo ba ka ni kum thuwa pe chon nang ma ain ka upange yanga kum engza nge ini ka shelo ma se kai ai chon inau pang fe don ti chu ka hrer chiang khop mai ati chu tiang lama ni lo somte min the thiam ro ilaka ka in thla hrun lutuk wang zo ka ni chu ta somte chon ka kuta min chelin inga tinge hei chen hi kan khosa don ve to a ila in thla hrun cheu to na in thla hrun angai to hlai ne ka mi hringai na zong tak mai ini na ipom thlap mai te
inun zia tlom tak mai te hi mo hetiang me pa hi lom man tang khan kalo zona kalo du thin mi pa chapo ke kani inteve al ang chi hlir mai hi kalo tong thina ma se nang chu khatiang kha ini velo idang lam chuwangin heta hian ti hian omla keiman ka chom che ni poina poilo ka chom vek ang che ka ngai to vek ang che ti chuan nakina i tho do ve po ini tho the tur ang te kan langai to don nia tin som te chon abula cheng zel tur chuan min ngen tak tlat awang chuan ti chuan ke po chu abula chuan ka khosa vele ta zela chuti han khosa dun chhota chu atopa chuan in ngai natna alo om chhota ti chuan in ngai na chhovin som te nen chuan kan in ngai zong chhota me chefel tak mai ani ke ain kum sari lain au upa ma se min dom thiam em ke chuan in lama chuan tia chuan in chu kalo nga ka in chu kalo lu ave to pa ani na tokin na chua ka office ni tin akala tiang chuan kan pahne chuan in kop chhove ta zelin nikhat chu office aron bang chu aron ngoi ho em mai enge omzia thil omzianga tinge ifan ngoi em ve ti kalo nga event chu som te chuan kan na hi a ngetlo ani contract kan ni kan na hi a top do na kariru abuai khop mai ati somte lungai reng su tu na chuan hei keima hi min en kol dam vek to na e lo banga lo topa na thok theilawa i lo omta ani po in keiman ka chom ve to don che lom tu na chuan keiman na thok thein nangman min siam ve to lungai ma ta che ka ti ti chuan ani po chu lim ve khop mai ti chuan tuk le tang chuan an na chuan bang ta tak taka ti chuan ani po office kal talovin ti chuan ke ro chu enge ni ka pang ka taksa te lo fit tha chhovele ta boka in lona turte nia kan zong ve in sakna lama in lona turem chang ka hmuta hlo maya to ta chuan ka in lo chhove ka thok chhove ta sarkar office ani department office tur ani ti chuan kan han thok chho zela kar khat azet mai kan tho nuwa chuan min vil tu mi pa ni thin kha mei chia in aron thla ka i chuan zute chu le chen han in lova kan om chhota ka chuan ke po ka pen lan dan zong te lo dang lam chho vele to in mana engani zaute pumrua lian thave pa ngai takle mel thave pa ngai tak anga khan ka chuak le to tun ma ai ma in ka thama zo ke ti thei tur ani achan chu somte min enkol them ema e tur tha tin reng nen pavun te alo ka vun thim khui to te po kha alo nung le sia to somte chunga po hian kalom ema kalom thu hi ka soi bang lo tial chu ani nen chuan somte nen ero chu in nei chi lo chuan nu pa ang te ro chuan kan kho sa chhota ti chuan kan in lo na kan in sakna lama min vil tu mi pa ni thin mei chiaron om ta chu a fel khop mai fiam thu do anui do mi a be tha khop mai ti chuan thakhat don mai chu department office tur sakna lama chuan ke po thok chove ta in chu zet mai han thok chhota chu min vil tu nen chuan kan lo in chul nel chove le veo to mai lelama chuan somte mai za em in ka renga ka veng thong ve reng chungin ma se somte nen kan din mun ti mai la tlak niam lam apan ani asum tho chua na office lama na abanga in lama na anzong le mumai boxi lo ti chuan ka daily na ti mai la chu kan ring chhota ma se ani pon kha le chen min choma min du sak em na kha ka thei ngil ngai lawa kai po chuan chom don po ni ila ka hu phur bik chuang lawa ka chomang che ka ti ve tho boka a in le lo engkim mai abung ruwa zong te kala kan mang veka katan chuan som te chu thil hlu le thatak ani ringot mai ani ka tong chu thil lom om tak ka phul omal somna ani ti ero chu ka thei ngil ngai lo ma se som te ne na kan din mun siam thei atur ani ring chuan chu nu ero chu kai chuan ka betha chhota ma se som te bula chuan ka hril du lo ka hril chuan som te a thin rim don ti a chiang reng bok si ti chuan chu nu nen chuan eng tin mun chuan kalin kop chho ve ta a hausa department po ala lampang ani ero chu nu thloi ni in fa pahni anei to ma se fa te chu pa pasal an pa nen lama le ama nen lama chon om kop vel om ton kwal vel an ni ti chuan hun rem chang kan nei the dan angin chu nu nen po chuan engani kanin kop chawa akianga ina te po chuan han
kho sak chang te po kai po ka nei ve thin ta kan na awangin sai ta kalangai do na ti in som te bula chuan dot chu ka soi tamai thina te chon sai ta kal ang chuan in soin chu nu nen lama chuan ka kho sa thin te chuan chu nu bula chuan chung te mu mal nei lo ang tho chuan kai po chu in soi le zelin ani po chuan som te ang tho chuan min khong aya min du sak em ani min hua pe chuan som te anga khatianga chetak mai en kol ngai ang kha ni to lovin thasa te kalo ni box si nen min du in min ngai na khop mai chu min du na le min ngai na chu ke ro chon ri ro thalo tak po in man ruwa mangin man tumin asum e sak chu katum rana ti chuan chu nu bula chuan e zon na kan nei ka du ve thu te eng mo de chu kan sei ve a chu nu chuan e tingen ye eng e zon na nge i do ka boi pui vek ng chelungai ma ti che o kabula kho sa chung po in e zon na chu in ei thei ve kalom ati a chen na phei chu som te in lo ai chuan ro pui takani ani chu officer lian pa ngai tak ani boka anuam sakhop mai ti chuan chu tianga sai ta kalkati apiang chuan ani nen lama chuan ka kho sa thina nupa ang chen ani nen po chuan kan kho sa don chhota ti chuan kha to kin in lama som te nen lama po chuan ka ho vele mai thina anin eng ma helawa min rin hel na po nei chuang lo ka lo chu ang chu som te nen ai ro chuan ka the lut ka chung lut ve zel boka ti chuan chu tianga aru karala kho sak reng mai chu tha ka ti lo box si ma se som te nen na chuan han in puan ngot mai chu kangam chi box se lo in puang ta ila athina remang em rem lawang em ama ne na kan din mun siam ka du wang siam dan kong ka ngai tu awang kita ila min tha thiam theyang em ti thleng te po chuan ka ngai tu avena sa thin khop mai ma se puang lo chuan ka ta zela ti chun anu zela chuan chu thloi nel omi chuan beauty parlor lian thave pa ngai tak beauty parlor lian thave pa ngai tak anei ti te chu kai po chuan ka hre chho ve ta zela ti chuan chulaya chuan ama chuan in soi mu ta managerin ka beauty parlor a hian thok mai ta che ti chuan ka hnen atang hian i thokanga nangma in lama po ho po ngai hlei nem ati ti chuan abula chuan a hnu dewa chuan keima chau in ka khosalawa ka farnu nen kan khosa ka ti ta top mai ti chuan a hna min offer chu som table a chuan a hnuwa chuan ke po chuan thiam tak mai in ka soi vele a som te chuan khai chu tianga beauty parlor manager na te mu thei chuan thil that taka lom le he tianga daily simen uak na thoka ha taka than saphul kaya tho ai chuan nuam de zo kang chu beauty parlor po chuan no thok ta la kanin chom thei tur khop te chui thok chuak ve thawang chu ba ka he ke po na ka zong ve reng boka ka mule mai ve thei tura han nga yela ta thazok mu turin ti hian ka imbo sai ve reng boka chumi chung ka chu chulai chuan lo thok po ni la poidon emni ati ve ni po chuan min ring to khop mai ti chuan beauty parlor lama chuan manager na chu kai po chuan ka thok ve ta thloi nel omi po chuan min du sak em beauty parlor a chuan min ron thlo aron kal renga ma se beauty parlor kan thonak tak nuwa ero chuan sai ta ka kalti kha a thei to box si lo ani ne na zan lama a ina hun man kha arem chia to lova ti chuan chang chuan chhun lai ten hotel lama te ama nen chuan hunte kan mang dun ta thina chung zong po chu amain engkim mai arua man fel vek thin ti chuan ni khat chu hotel a tianga hun kan mang dun zo kan hong chu chu tia beauty parlor lam kan thleng chu som te beauty parlor a chuna lo om khau mai pi nen chuan kan lut dun chu pi ila chuan kabana min ko in anui hara hlim box si chu tia som te min lo mu chu som te chu aming thim ngal ram mai ti chuan pi ibula chuan som te chu kan mel hria tira pi i chuan ani hi emni ifarnu i chen pui kha iti kha ati chu o ti lo thei ani si lo ti chuan kai po chuan sei ve in som te ro chongai dan ani lo ti chu melan dan a chuan chiang reng mai ti chuan rei po om lovin som te chuan min ho san ta chu mini tlaya tang chuan som te nen kan bo ruak chu a che chhota som te chuan ifarnu ti in mo min lo soi thina i mak le mai khatiang khop khan kai chuan ka du sak che in ka mangai che hring non hlim taka ka man pui turin are theina po ni se hau sakna po ni se eng po ma chhun pui turata na kai chuan ka thlang che chu tiang che chuan nang chuan min thlang ve in ka lo ringa ka du saklet ka du sak ang che khan nang po hi min du saklet ve ni in ka lo hre thina ma se he tianga kanat na min thlen tu tur mai hi in le ang ti hi kai chuan ka ringai lo wasin
ti in somte chu amit tuite po aluang tangi ngai mai somte bula chon somte hrethiam ram ro nang nen kan din hun siam the tur hian pi kha ka biak thatangai lom ingai to no ang khan thil engma lo pona lunch vei chokang ati a min soma baka motor khalte kalo thiam boxi nen a driver ang deuh ro hian mi he mang tel deuh boka chu nia tia in soi thiam kan tum chu somte chon dot soisu ka tiang khan dot soya in soi thiam in soi film khatum reng su o in ron lua in dan in mel dan khati ang vela khan ka thiam veka baka ifarnu angamin lo soi trim na awang po khan engkim hi achiang vekto athai idu angin omro idu chon kan hena tang po hin ekal chokin ani ne na po khan ikal thei to ang I thu thun ro se zale nang che zalen na ka pe che yenga tinge ke mai lung oi lawai lung dam lo ani de chon I soi mai lawa thattakin ke pon ka kaltir mai tor che nia ma se ka ne na khusa a ke min kopreng chunga ani ilo kop khamo karil ru na khop mai zaute hetiang hi kadin kara hin a thlen karing ai lawasin te chon som te trap chu ka thlema ngai dam te ka dila engtin ma nen khan kan hlei nem lungai ma ta che nang ma ne na kan din mun siama turata na ani ha ka be che thei lawa na ta min pe to ni a chowang nang point thiam ve ta che kan ti a te chon engtin tin ma chon ka thlem ve le thei sham ma se chu min zan ero chu kan mu po kan mut in hlat khop mai kan in tok ei lo reng ke po ka ru wom lo alaka chun ka in thiam lo a chan chu somte chu min tuam hlom tu dik tak mang ang she tak din huna ka din na atanga min choi kang tu min choi chuak tu kha ani chiang ve em ani te chon an pa ngai chho ve le ta a te chon ke point ka na chu ka tho chun zom chho ve le ta zela ni kha chu kan pi ber nu thoinel omi birthday chu alo thlenga te chon a birthday lomin office lama thopui te le chu a beauty parlor staff te onen chon le thian tha te chung khatenen a birthday kan loma unhlim tak mang turin kanin buat saya somte ro chu a ka hil thona in chu tiangin chu mene chon somte chu aron kalang ti reng karing lo te chon chu tia hunhlim tak kan man lai le kan pi bernen chu kan lo thudu na kan lo ti a anila chuna kha tokin ka bianga te lo pi ai vel zo ka khabe vel lo toy vel zo box inen akutin ka kutle lama lo chela a ni e ani chuna staff te bula po ka somte kha ka nupui ang deuh ani ti kha a soidon lo a chan chu ka farnu ti in keima in kalo soi ma sa vek to a adik tak chon han ngai to chen neu chon abrahaman sari a farnu anga a soi ang dewa khana chang chon ka in ngai thina ka in thiam lo thin khop mai ani po kha sari kha a chan trep kha ni a ti chon chumini hlim taka kan omlai chon somte chu chu tia kan pi ber birthday kan lomna chon ron kalin somte chu ron thinrim khop maya thinrim satlia mai ponelawin somte chon kan pi ber ne na chon nang hian ka pasal ani ka pasal hi eng tiang lo ngai zong ngam nge ini eng kim hi ka chui chuak vek to ka shevek to in khosak dun dan song hi in lama chon ni e thattakina in soya irin ang lemin rin hel ang khan engma omlawati a tin inhe na hi chon afarnu angna ni pun atira khan min lo soibok renga ma se ka hil ta pangche afarnu ka nilawa anu pui ka ni hi in nei pa ngai takin la in nei lo mai la nu pa ang chen kho sai kan cheng du na ni chowang chon alla kai om dan hi tu na tang chon lo phim khur to ang che ama hlat taka hian zaute hlat taka hian lo om to ang che kai aya kum lama chon upazok ini tin huna po kai ai chon isang jok ti po chiang renge ma se khatiang ne wang khan mi pasal du lai hi mi nan pasal du tak hi I chu sakma theiti nan hil heinem chutia somte ron thinrim ang ta buan chu keila ka zak box si somte ya tiang tur lo local te in ka ko ta somte chon nang hian min lo dang su yanga tinge a in lama kabula in soi thiam zela ingai ang khan eng mane lawatia ma se eng kim zong tu na hi chon mo ka chui chuak vek to in khosak dan zong hi ka ngai ta ni lo reng tin somte chu thinarema ti chon somte chu pon lama chon ka chopui thei ta rama pona chon somte chon thinrem em mi tuikling pamin min an khuma ka maya min beng ro idu tokin min rem na min pero ka pom thlap kela chon ti eng ang po ni ela a thinrem re to silo nakina chon somte chon idu tokin helai hian hun han pang chun zomla I hun pan so ai ron khong kan sei du le don ni ti in somte chon thinrem zatin min kal santa
kavalu le chu pi ber chuan pi ber ka ti pal liao liao ani keima thiam lo ni keima ti sual palani vati in doi odui mai chuan min the thiam torin kavati chu pi ber chuan min hlat ro min nai to re su enga tinge ka hne na do te soi mi do soi chi he kai chuan ka ring ngai lo enga tinge ka farnu iti enga tinge ti ra khani soi lo chu wangin mo kha tianga mi pasal ka me chiat pui pasal chu sak tu ni hi ka du reng lo tlangwal pa ngai nia kai chuan ka lo ngai thina ma se ini lo ti tuna chuan chiang ta boka min nai to reng suang che engkim nang ne na kanin kar kanin zom na zong kha tun dar ka tun minute tun second a hian ka chu chat veke a ti ve le ta phiar mai ron kal khom te zong min mo chon mual phowin kai chu ka om ta ka sual wang le karin om lo wang le ka khosak dan dik lo wang vekani ti chu kai po chuan ka shikar mai si a she om ka van ti tak em ti chuan pi berbula chuan ngai dam chu handil ram chu kan tuma ma se ani ro chuan nai po min nai du to lo nak tu ka tangin beauty parlor dora poiron kalangai to lo wang ati tammak mai ti chuan rei lo te chuan ka kal chunga thalak lo ka lo zong chu ka na chuan ama chuan aron minron pe kal ta bok she om ka van ti tak em ti chuan chumi party na huna tangla la chuan a ho turin min ti a ti chuan party na mun chu ka chua santa a in va thlena somte han mu le po chu ka va han hre tak em ti chuan hre ma ila ka ho nge ngai si in ka va thleng tu somte chuan ka thom no zong in chunga chuan lo pek fel sa vek mai ka van tlom chiang tak em chuta somte chuan engdang soi lovin iron honga i thom no la turin iron kal don ti ka lo hresa a chu wang hei ka lo pek fel sa vek ti khan heng zong hilala heng lo hi i thom no bang ala omem han en velte kai chon bang om lovin ka hria khang kha kengta la chuapui ta la kha ipi kha mi hausanu bula khan vakal ro i du to kin nuam wa chen puila i du to kin fa in mangai na par watlan ula kai ja chui tan ka tling to lo chu wangin hlit na ka nei to lo hlut na ka nei lo na huna hian kai chu mo nuam ka tingai lo ka hlut na mun hi kai chuan ka du chu wangin i thin lunga khan hlut na ka nei to lo wa tuna chuan ni nun phung pa ngai ta kai lo nung to boka kha na te lo nei to boka kai bo min ma mo to lo shim bok chu wangin te khan ngai ngam ta khan kal phot mai ro atia soi turawan wang du tak em somte ka te chia chu khin rim zataron hoile tin akut zung chal choron lekwa ngai dam min dil boi du su ka ngai dam don lo che ka hril top mai ang che ngai dam tur che hen ka mai tok la ba che ngai mai ro ka thei ve lo kai chu ka soi to kha tiang kha ni om do ni chu enga te ma khan thata kin soi mai lo ka ne tang ni chua ka ngai i du khai kop mai turani ma se kabula kho sareng le kemin kop reng chung ani lo kop kha ka ngai ta ni lo reng re chu wangin ngoi reng in te khan chuak ro ati te chuan ngoi reng chuan ka thom no chu la in ti ngai na om si lo ka chuak ta ka sing nun mana ka sing nun ngai a khan ka kir le to na niang ka na ro chun paisa tle ma jong chu ka nei ma se chung chuan rei min dai pui don si lo eng tin nge ni ta ang ka chung te ka pan don em mi ma se pan ta ila mana ka nun hlui ma sa che ma sa kha ang kim an hai to lawan theveka tu na chiat ni na thim thua ni na ka tong le a heng zong hin bola ka soi le ngai don khai tu ma pan chi po an ni lo hi ka pan to lawang te in lo tur ke ma in kan in dab ve ama se zana chon chu tim mai in lo tur an mu the ni box si lo ti chuan khola ya rem changa ka khosa vele ta tak tu lama in lo tur ka ngai venanga ka zong ma yang te in ka din hunan that ve to te reng ne din hun thave pa ngai taka tangin thok le khata niam tak maya kan tla thale vong mai ni a karin om lo wang le ka khosak dan ka nun phung dik lo wang ani ti ro chu ka pom thlap mai apoi ka ti a tuma mala chuan min ngai dam thei to box si lo ti chuan chume zan khuwa in ka om na chuan ka mu hi lawa mu thil ngai na po om lo tho sia tam box si chu te zan khuwa mu hi lo ngai to na mang na sal turil ro le stress na salu tuk depression na salu tuk wang te po chu niang chu tu ka chuan ka khuwa sikta a ti chuan damdoi dora kaleya kan eya ma se ka khosik chuan je om dewa ron chuak le zela na tiang chuan midang in lu tur po chu zong boi ta lem lo chuan in lu tur ka zon boi chuan ka damdoi ka poisa in lu mana ka pek angai anga zau ani ngal deuh don si a poisa ka nei don lo tlat apoi lo te ro lai le mai la ni mai ka phu tok che ni ti in
nun beidong ngai to na ril beidong te chuan kholai lama chuan ka omle ta a ti chuan kar khat lai mai kholai lama hun ka manga in le lo mu mal in ngana tur nei ta box se lo chu ka thom no lo om ve box si nen na han to ka han kal san donin ta na tur ka nei box si lo ti chuan na po thok lei the lo chuan ka om chho le ta zu a box chuan tlan chho le ta in ama ai na sa zokin zu chu ka tlan chho ta a ka khosak dan adik lo awang chuan kanun chu ma aya chezo ka chuan ka kir puita ti chuan ka pumte anata a ti chuan ka pumte ron na ta ka chuan ril ru ngai to na te amang ang chho ve ta maya ti chuan dam doi te kan eya re mai thei bok si lo ti chuan thi ten ka luak ta a to te nga mang ang taka ka om ta ka wang chuan pan tur mu mal nei bok si lo chu dam doi in lam ka pan ta ringo ta te chuan dam doi ina min lo admitin chu din hun ha chuan ka ding ta a ngai tu ana awak vaya doctor le nurse te min ngai sakna le ka chunga ka laka an that na mai lo chu eng ma tu that na ma don son tur ka nei lawa ma se chung zong zong chu ka sual wang le ka lo ka kholo wang ani ti la chu ka chef fek box si a han she om tak em ti chuan dam do ina doctor le nurse chen thei top chu min en kol ka that chuak le ni ngat chuan hom omna tur ka chunga nga pangai takin ka omanga nun dan phung tha pangai takarin ka in siam tha ang ti chu ka in ka na le ka in kai ma le kai ma ka in tiam na chu ane ve a ma se ka malam hu thi eng tin nge ka ma chan zelanga eng tin nge kho sak chho zelang te ro chu ka she der box si lo ri ru be dongin ngai to na awak vai khop mai hring nun dan phung hi thiam lo chuan khi ta thleng tur poi khu ta hian kan om thina nun dan phung na zira nun dan pangai ta ka nun chuan khu ta om thin te po kha rang takin khi ta te po an thleng thin bok ke ve thung ro hi chu khi ta om tur khu ta ka thlat thanon le fo thin mai hi enga tinge o ti in ka in ngai to a tam do in khuma in ngai to a ril ro she om em ema oma mitsira mitui luangia ngei khopa kaloi ngai to lungrun line samari mitha kan omna damdo inveng ko than thalai ete dam lo kanina ron kala achung te nei mu mal lo keima ang deuh tlema ngani harsa zwal deuh lekha an ron zonga te chon an ni chom min ron kan ve in poisa cheng sangli min ron pe lau maya kawahan lom tak em chu tiang chu kadin mun anita rin omna digna nen nun mang ni elang chuan somte laka te pokhan rin om takin om ila amo khan thloi bula pokhan somte chungchang pokhat lang takin frang takhan tha takhan shil tlang mai ni elang chuan heng har satna khang unma ni ne na tanga thon hlok na ang har satna ha ka to khir lo tur hi ni a poi tak zeta a poi ti hian soi fi a zo lo ti ngai na a om to se lo tuna chuan vein sein hai sang to lo khop maya kapum na la aje om hlei thelo maro chu thia ka luak te ro chu aje om deuh to a cho e har sa ema thil ka e tha hlei thei bok si lo min mangai taka duat taka min en kol thin tu som te po ni se kha thloi nel omi pok khani sela ka ngai ve thin khop maya ma se an mangai da le an leinat na an khoi na kha tu na chuan ka don pha ka a om to si lo enga tinge he tiang hi kani bik le kanu le ka pa ka chung te ka ngaya ka manga te ka fo thina ani ero min ngai lo ten ram thiang lima an leng to si ka le naw ka chung khat lai na nai te da tu ma ka chan chin ka khot sak dan tu man an the to lawa min ngai ven bok hek lo ke lai nan khot sak dan ka ngai ven lawa ka the to bok hek lo ke ma hian ka zir lo ka khot sak dan hian azir hlol lawani e ka tura ka seng a cha he chon cho hi ka in te vong thin thi ve dai te ka chak thina ma se engwa chang chun pathian hian ke ma hian thil engamo ti du ke ma mang hian anei niang ti te po hian ngai ton hei kan nei thar vele thin bok eng po ni sela doctor te le nurse te min en kol na han dong zel phot mai ila ole khati zong kha kan story ngai thlak thei chu lo ne vele ta min lo wai thatu ten zawain tin lung le ti tak sa tin lom thu karon soi le a kala nun za wa ka zaw te kha dam doi ina oma akan the chon in lo wa kan venga lo tuam hlom the in om ani chon ka thiang kha abu mang kha abum ve em lo tura chu mai la
ama kha pumro te thaina me te lo thave boxi a cho wangin lo hlom theiten omani chon in lo kan ve theu don ni o eng pon ro sen zawai cho kalom ema hun man nuam fek ule